Mizoram Thalai Kristian Pawlin Kristian chhungkaw din inzirtirna hma lakna kawng hrang hrangah Pathian kaihhruaina te, TKP member te inpekna vangin a hlawhtlinna kan hmu niin kan hria a. Inzirtirna committee hmingin lawmthu kan sawi a ni. Kei hi inkhawmpui hmasa ber zana MTKP President in inkhawmpui Sub Committee Secretary chu Kristian chhungkaw din hmalakna tihhlawhtlin loh a hlau a, nupui a nei thuai thuai a tih kha ka ni a. Vawiinah hian TKP member te Kristian chhungkua din kawngah hma la zel tur pawhin kan insawm a ni. Kan hmalakna hrang hrang te zingah Article inziah siak hmanga TKP member te inelna kan buatsaih leh lemchan tawi hmanga unit hrang hrang te intihsiakna kan buatsaih chu zanah hian a lawmman kan sem dawn a ni. Mimal award in bul kan tan ang a, article lawmman kan sem hmasa ang a, khawngaih takin article lawmman min sem sak tur te lo in ring sel a, tunah hian consolation prize kan sem ang a, lawmman min hlan sak turin nula H Lal Eng Liani, MTKP Kristian Chhungkaw Inzirtirna Committee a kan Treasurer kan sawm e. Tichuan tunah hian Consolation Prize lawmman dawngtu mi pahnihte kan ko chhuang khawngaih takin lo inring sela. Chungte chu TKP Mei Satla Unit atangin H Lal Nun Enga a ni. Kut bengin lo lawm ila. Consolation Prize dawngtu dang leh i lo zui anga rawngbawltu Lalrinchhunga Fan Ai TKP South Vanlaiphai Unit a ni. Lawmman pahnihna kan sem chhunzawm nghal anga min sem sak turin Pu Jeffrey Lalremruata khawngaih takin stage ah lo chho sel a. Article inziah siak lawmman pahnihna dawngtu chu Lalrin Diki, TKP Zonuam Unit, TKP Luangmual Pastor Bial, Aizawl a ni. Article ziak thiam nula kan nei kan chhuang hle a ni. Lawmman pahnihna Ale tikhan lawmman inthlak thleng palh a lo awm a ni mai thei e. Kan tisual tam lo tura ngai ila. Tunah hian lawmman Pathumna kan sem leh lawk anga lawmman pathumna chu VL Hrechianga Theiriat Unit Theiriat TKP Pastor Bial a ni a, a hlan turin rawngbawltu Lalbiakni a chhak chhuak a ni ang. Khawngaih takin VL Hrechianga. Ale tunah chuan lawmman pakhatna kan sem anga Mizoram Thalai Kristian Pawl member Singa Sangli 388 zinga article ziak thiam ber chu TKP Lawngtlai North Pastor Bial atangin Vanlal Ngaihawma Khiangte TKP Kanan Unit a ni. Lawmman min hlansak turin Upa Doctor Lalchhan Himafan chun MTKP Senior Adviser lo chhuak sela. Article lawmman kan sem hi memento kan phak tawka changkang tak leh sum fai thahnem tak a ni. Tunah hian lemchan tawi intihsiakna kan inelna lawmman kan sem chhunzawm ang a. Mimal award in bul kan tan ang a, mipa lemchan thiam ber award tunah kan lo sem ang a, lawmman min sem sak turin. Min lo hrethiam ula. Rawngbawltu H. Lalruat Kima, MTKP Finance Secretary kan sawm e, khawngaih takin stage ah lo chhuak sela. Mipa lemchan thiam ber chu H. Rosangliana, TKP Moria Unit, TKP Rahsiveng Pastor Bial a ni. Lemchan tawi intihsiakna ah hmeichhia lemchan thiam ber chu Tunah kan lo hlan leng a hlan turin tlangval Lalrempuia Khiangte, Committee Member, inzirtirna Committee mi kan sawm anga lo chhuak sela, hmeichhia lemchan thiam ber a kan judge ten an thlan chu PC Lalramsiami, TKP Kikawn Unit, TKP Bazar, Pastor Bial a ni. Khawngaih takin stage ah lo chhuak sela. Hmeichhia lemchan thiam ber award dawngtu PC Lalramsiami tunah hian lemchan thawnthu ziak thiam ber award kan sem leh nghal ang a, min hlansak tur in Pu Lalhlimpuia Pachuau, Committee Member kan sawm a, TKP lemchan intihsiakna lemchan thawntu ziak thiam ber Best Script Writer chu Nula B Lalmalsawm Kimi, TKP Adenthar Unit a ni. Kan Mizo nula te an duai lova, mipa tam tak karah lemchan thawntu ziak thiam ber award kan nula ten an dawng hi kan lawmpuiin kan chhuang tak zet a ni. Tunah hian unit intihsiakna a niang takin unit lemchan thiamte lawmman kan sem chhunzawm ang a. Consolation lawmman dawngtu mi pahnih, unit pahnih an awm a, lawmman min semsak turin kan committee-a kan convener Pu Ke Lalrintlua kan sawm a, khawngaih takin lo chhuak sela. Lawmman dawngtute chu pakhatna, TKP Lunglawn East Unit, TKP Lunglawn Pastor Bial an ni a, khawngaih takin lo chhuak sela. Consolation lawmman dang dawngtu chu TKP Rahsiveng Pastor Bial atangin TKP Moria Unit te an ni. Ale kan lawm e. Tunah chuan unit lemchan thiam ber pathumna kan sem anga lawmman min lansak turin MTKP Secretary Reverend F Zorin Khuma khawngaih takin stage ah lo chhuak sela. TKP lemchan tawi intihsiaka lawmman pathumna dawngtu chu chhung inkhawm kan hmang mek tih buatsaihtu TKP Salom Unit, TKP Mission Vengthlang Pastor Bial te an ni e. Lawmman hi lawmpuina thuziak citation leh sumfai cheng singkhat a ni. Tunah hian lawmman pahnihna kan hlan chhunzawm ang a, min hlansak turin MTKP President Upa R Lalrochama kan sawm e, khawngaih takin lo chhuak sela. MTKP lemchan tawi intihsiak lawmman pahnihna dawngtu chu ka tlawm e tih buatsaihtu TKP Eden Thar Unit te an ni. Lawmman dawng tur lo chhuak sela. Lawmman pahnihna dawngtu hian lawmpuina thuziak leh sumfai cheng sing thum cheng sing hnih an dawng a ni. Tunah hian MTKP lemchan tawi intihsiakna a lemchang thiam ber unit kan hlan dawn a. He lawmman min hlansak tur hian Aizawl lam atangin BCM President Rev. F. Ramdinmawia kan sawm chhuak thei a, zena kan lawm hle khawngaih takin stage-ah lo chhuak sela. MTKP buatsaih lemchan intihsiak lawmman pakhatna dawngtu chu Pu Sangzuala te chhung tih buatsaihtu TKP Salem Unit te an ni. Khawngaih takin lawmman dawng tur te stage ah lo chhuak sela. Lawmman pakhatna hian lawmpuina thuziak leh sum leh paia chantir theih bank check cheng sing thum hu an dawng a ni. Khati zawng kha MTKP Kristian chhungkaw din inzirtirna committee na hma kan lakna hrang hrang te zinga kan lawmman sem theih te an ni a. TKP member te Kristian chhungkua din la hma bak zawng zawng te Kristian chhungkua din tura theihtawp chhuah zel turin committee hming kan insawm mawlh mawlh a ni e, kan lawm e.